Hei tuna kan hmu hi pizza emolo ti lo ula artui kan ani hi tuna chuan artui tui taka kan dan le pumnga vel lek po chung tlai a kan dan kan ti lang don ani ka chani lo thlir tu te in vai in chi bai le vek ule hei ti hianin alu pum khat lek hi apuma lian deuh hlek kala a chu sin te ten anurna anga khanin kanora anurna asin le a shaw khan a shaw zo kha ka hmanga chuan alu hi chu arong te alo nal du lo thina wang hianin tuya ti hian hei ka chia dona hei tuya zuk chia khanin arong kha aron thar sar meya aron nal le a chuan kerot po pum khat hi ti hianin kanur sina chuan hei thlengkum liana hianin kerot ka chan sin kha kanur sin kha ka da a chuanin alu po kha tuya chang khan hei kan la chhuak anga I arong lo uk le dum te khatiang ang kha kan tuya kan han chia lok khanin alo re ta a chuan hei kan du chuanin kan chhum so tui sawa khan kan thlak theia chuanin hei thlengkuma hianin ka da tui so ka le ta meya ke chuanin ti hianin a thei vek thawa sin te te kan ti wang hianin amin har lawa amin vak tur kha ani chuang lo ta kan lakang dona chuan ti hian kan huna khan alo min ma artui te ruala lo min theinan khan mo khatiang khanin tui sawa khanin ka chia minute nga minute sari borvel kha ka china ka chia lokani thildang ka ti chung kha ka lo chia chuan ti hian an lo zoya an lo min chu ani lawa ma sengin an lo half cook deuh to ni chu chuan ti hianin ka lak chhuah pa hianin atui an pai tam lu tuk tur kha ka sor chhuak dewa chuanin hei ka sor hul dewa tui kha ka sor chhuak dewa chuanin ta hian thlenga han ka ron da luta chuanin dania hi ka chana purun sen ka chan boka heng hi ka tela purun na te bakhor te po dania aya po tel theya khatiang khan thil dang dang kha atel theya kan du zong kha bean te chana hring te po atel theya chuanin artui hi artui pum nga kha chung ko rual deuh tan po chung tlei angin kan siam don ani chu kan thil tel te hrisel vek bok si kan ti hrisel le zwal don ti na ni chu artui pum nga ka tela maida hi thirfian te thum vel ka tela teaspoon ang kamo teaspoon ang ha katiang voi thum vel kha ka telani chung aya tam deuh hret te po atel theya ai tlem po tel theya kan thu ani chuan ti hianin chi a al tok tur kan telanga uluk dewin kan chopol don ani hei ti hian alo koi thata hlara hei ti hianin alo kan thei to ni ta hianin thirbel ka chuanga tel tam lo te kan leanga thirfian lian khat vel tur om ang kha tel tamangai lawa chuanin kan artui chawkoi kha achan ve ta hian ka da lu ta
kan du chuanin voi khata tlem te te pon akan theya fian lian khat lek lek ang po khanin akan the tho ani achung te hi ti hian kan chul mam dewa kan china nga gas anyama reivak lo ti han kan uranga apang le lam kha ale lam kha alo ut alo sen deuh thap nuwa khanin kan letlinga nga ale lam hi kan kang vele don ani hitianga artui kan hi atui em a chomya chaw ni lovin thingpui mi ate atui chuan no pang tiffin ate a thato pa he tuna po hian no pang tiffin turin ka siamani chuan tel tlem kan leile anga alabang zong kha kan kang le anga man mo deuh hlek to thil ania chuwang chuanin ka kang tam deuh hleka engma atui lo na om chuang lawa man mo lo phei chuanin he aya tlem te te khanin kangila pancake ang lek lek te pon akan the ani ti hian kan sina nga ale lam le lam kha sen uk thap thleng kan kang ve don ani ti hian kan artui kan chu alo min ta a tian chemte in amo pizza katna anga mo khanin tian kan zayanga kan du tiat tiatin kan zayanga no pang tiffin ate tikhan alo man theya alo ei the ta ni nei ti hian olsam boxi shisel boxi tui boxi ani khati zong kha nia tu matalin in lo changkai pui le nge ka be se